Ale hei eh tunah hian kan thlen chin hi ka hre lo. Mual vum la kai maw tui tun chhuah thlang kan thleng tawh a hei tihian hmasawnna em em kan la nei lova tihian a sir tawn tawn ah a theih chin chin ah kan in sem a tihian ah a kam sir te kan dap thla a tunah hian helaiah hian. Umm kan rinhlelh deuh leh eng emaw ah han tan mai theihna awh tur awm ang chi te kha kan han indap pah zel bawk a tichuan hmasawnna thar han nei lem lovin tunah hian kan awm mek a. Eh kan kal chin tur hi a la thui hmel khawp mai a eh eng emaw chanchin thar deuh awm leh kan in hriat tir leh dawn a nia helai ni bik hi a thui khawp mai a hei hutah khuan heng hi kal chhung hi rei leh zual bik a. A thedah hi chuan duhna ah pawh kal theih loh a tih hian tui len ang ang a kan kal te hi a ngaih chang a awm a duh angin kan kal thei lo va a theih chin chin ah chuan kan han in siam rem ve thin a amaherawh chu duh anga kal theih loh chin a awm ve bawk a tiang chu kan dinhmun a ni a. Le hei Sihhmui tui thiam te eh tunah hian Hortoki lam Hortoki thlengah lui dunga ruang zawng thla turin kal mek a tunah hian hei pual hrang kai kan pel thla a. Pual hrang kai kan pel thla deuh chiah a ni kan kal hun chhung hi la rei dawn khawp mai a hei ti hian kan in zawng thla zel dawn a ah theihtawp kan han chhuang a ih enge kan en dawn erawh chu a hriat loh a tunah hian kan vai hian mi pasarih kan ni a hei hi Mosia a ni a khilai mi khi Ehh Hmingthanga a ni a helai mi hi Thuanga nia khulai mi khu kan senior Pu Zawna a ni a hei ani min rawn ho thei a lawmawm khawp mai a a thlamuan thlak khawp mai chuan helai mi hi chu Ehh ani hi pavalai lampang atang Pu Muantea a ni a khulai mi khu Pu Chhama nia hei ti hian eh muang changin kan hrut thla ang a eh chanchin te rawn update leh zel kan tum dawn a ni.